mi chen khat chuan ti hian min zo thina zu in zo zo hi apu yaman ti thina unau do mi tam tak chuan sual nan kan hmang chung hlei nem chung kwa te khutlang ate buna kan siam chung hlei nem wi fanau te la ka pu buna kan siam chung hlei nem ten ti thina unau tu apoi ne em chu dia bola hun kan kian ani mi chen khat ve thung ro chuan sex video ente set thelo ente film thelo ente hi aswal em an tia unau tu dia bola hun kan kian ani Bible chuan dia bola hun kian heksu ti lai takha sapronga chuan do not give the devil a foothold atia obzia chu unau do he kan ket takte kongka kan hun na hi ni chuang kan shiat mel la ken swalin unau do minron bo bit thei thina tharau khovela chun unau do a serious tak chidani tharau khovela chuan kan huai thei melo kai ma ni na swal ni na insom na kan nei fe chuan unau do tharau khovela chun ne na kan chang thei ngai mi lo ni chu entina kai ma ni so na thep addiction te nei tai la game addict te po hi ka to moi lo ni la banga unau do tharau khovela chun pa cheta kan ni enga te kan jo kai ma ni inthiam chop na thil re reng chu tharau khovela chun unau do kan poison thei lo ni chu chuwang chuan Bible chuan hian min shil ni thesol ka thon khat bunga changsom ni pania chuan sual tinreng lakah inthiar fihlim ro min ti ni chu avan poimo tak em unau do kai ma ni na yan sual kan palzam re re chuan mo chung kwa tharau in do na ne na kan changai lawang kan fa te ngei po khovelam panga kan te po unau do isualam pang thoi thleng turin kan chak ngai lawang inga te kan ne chuan sual nen kai ma ni ko insom na kan nei thli addiction boy ta re re chu stinga chuan boy sen thei ngai lawani chu chuwang tak chuan lalpa thu chuan thian min shila thuping te bungria chang so pathuma chuan lalpa thi hi sual huat ani tia thufing te bung som paruk chang ruka chuan mi in lalpa thina vai sulaka san thina ti lalpa minglam apiang chuan sual kan san ro se thi pathian thu ni chuan chuan he tharau khovele in do na kan ma chum na yan una du lalpa nen tak tak kan i thein turin keima ni na sual tin reng chu i suwa wangin na du kan kal saranga chu dinga chuan ne na kan chang do ni kan mun nge po lalpa tharau wangin a poison le do ni lalpan mal som se ro se